School pakhata chuan school no pang ho te chuan an nu ten tifina an pai tir te chu an lo in hril diat lama an zinga mi pa chun chuanin in ti thei fal deuh bikin aip te atang chuanin anu in a pai tir te chu aram phora hei ke chu kanu in chang te min pai tira chu mai ba ka mo hei in tu te po min pai tira sin ti in a bek te chu an zen raka abula mei cheno pang po chuanin alo en ve renga abula thua thian te po chuanin pai hnem chu an ti ve hle a an huwa phei chuan ei te atang chuanin tiffin box chu ron phor la in khang ba ka khan hei hi min la pai tir chu bokania anu chuan min duat la tuk ti in ain ti thei hle mai chutia an tiffin an pai te an soi ho lai la chuan man mo takin venesa chu lim ti hriat tak hian an hnen lampan chuan aron tlana an bula ron thlen chuan a thian te chu in fiam puya chuan aron som ngala ma se an zinga mei cheno pang pakhat chuanin venesa wena tiffin ron keng le lo ni mo tuna in fiam hun po ni to lo hi hei thil ei turin kan lo in bu sai meka kan lo soi ho ani hi tiffin keng lo chuanin engma ka ei tir don lo chenia ni tinin nang chuanin tiffin i pai lo zia ke ni chu anu te min pai tir zia amak hle mai ti in an lo zota vanessa chuanin o pai lo engma ka ei lo meang chuna ka rel tang mai chu lo wa zinga chaw ka ei teu thin tholom ti in a thian te chu an changa mei cheno pam pakhat chuanin ke pon engma ka ei tir don lo chenia anu in ka ei tur ba min pai tir lo hrim min ei pui tu min dil ve rengot nge ka pe phal dot mi lo chenia kapur te ti vela kha kan pulai lo kal dan akhan kan tiffin min diri tu mani chiang mai kan pe mi elawang che ti in an lo hrila vanessa chu an bula chuan ngoi reng chuan ading rengota an zinga mei che pakhat chuanin ni e vanessa pai ve thin to mai ro ke ni min ei pui chuan mo kan por don box si lo lokoru hei ei hun don to kalang uti in a thian te chu kalpuya chuan a soma chu mi hnu chuanin an zawai chuanin an kalta dia ka Vanessa chuan enjui vongin chulai hmana chuan thil hai tak chuan ading rengota aruk tak chuan a ril chu atram ve viawani ma se tun din hmana chuanin engma ei turani boxi lo anhuwa chuanin ruma chuan lutin ama chau chuan a thurenga ama a thian ten an tong khum dan vel chu angai tu newa chuti lai chuanin chu ruma chuan an miss chu aron luta Vanessa ama chuwa thureng chu aron hu chuan makati hle a thian ten thilan ei lai ni boxi Vanessa bula chuanin ngoi reng chuan a thu a angai tu na kom tui lai ni wang chuan Vanessa chuan an miss chu abula ron thu ti reng chu a hrelo an miss chuan Vanessa chu an en wanga a hmela chuan hlim lo na ruk riau om chuan a hria reivak lo Vanessa bula chuan ngoi renga thu hnu chuan Vanessa chu han kowin Vanessa enge ngai tu a ti in an kawa an mi senarang ko tak thu ta wang chuan angai turna tang chuan har zokin a phu zok nge a emis min kawalo kabulai lo om renga ni mo ti in an miss chu an changa an miss chuanin ni e i thian te zong sulaya tiffin e nan om vek boxia ngating e helai hmuna nang chui lo om reng i tiffin te e zo to nge i pai lo hrim nge i thian te nan hau che nge nai ni zo kem ni ti in an miss chuanin zaidam takin an zota Vanessa chuanin miss engma na ka nei lo ka thian te pon tu ma min hau mi lawania ni e ke chon tiffin ei tur ka nei lawa helai hmuna ka thian te in fiam turin ka lo nga mai ni e ti in an miss chu an trila an miss chuanin nai nei lo hlo chona lo mom hlo chu ma se van mak ve inu in tiffin a pai tir ngai lo che mi i thian te zong chu an nu ten tiffin an pai tira tu nan e me ka nia enge in re thei wange tiffin pai lo na chan chu min lo thil te ti in a miss chuan an zot le a Vanessa chuanin ai kan re thei poni chong lo tiffin ka ei chak lo hrim an ti a ma sen mi chuan oi thei tlat lo tin a cho i ma thei om boxia taya kan bang ha thin boxia enga tinge rel tam lo thin ni inu hne na chu ni soi ngai lo mi tiffin pai turin nu hring ngai lo em ni ti in an zot le a Vanessa chuanin ano chuan duat chu min dual lutuk ni e achang chuan karila tram ve thei tho mai ma se hei pai ka ni boxi lawa atia an mi su an ngoi wangwa an huwa chuanin a bek chu an la choka ani mo ani chuan ni ril tram ngotang voina poisa ka pe chenga thili leyenga ti chuanin e ve don nia ma se ni tin ka pe thei don lo che ni o inu hne na chuan ni soenga
nu tifin ka pai ve du iti to thin don nia ti in Vanessa chu a hril mola Vanessa pa chuan ole a lo ti ve maya chumi hnu chuan a miss chuan poisa chu han pe in Vanessa chu alom hle mai a miss ni na chuan lom thu chu a hril mola chumi hnu chuan hlim takin ei tur lei tur chuan a kal ta a chutia kal hnu chuan an miss chu angai tha thei tat lo a thutna tang chuan han thoin anu chu phone an tuma anu number chu han dialin anu po chu ina alo oma phone an rik chuan in phone chu alo la ve maya a miss chuan in miss Miriam anim o Vanessa te miss kania ti in an dia anu po chuan in Vanessa nu ni ngai thu chu alo thil ve bok an miss chuan in miss Miriam ngai lo lama ngai lo la if anu hi tifin pai tir ngai lo vem ni ti in an zota chu thu an thria chu Miriam chuan makati hle mai miss engtinge ka fanu chuan a suya tifin chu ni tin ka pai tir ve zilom aril tram ka hlo wangin ei tu chu sang ka ron da ve thina nia Vanessa chuan in hena tifin ka pai ngai lo tin aron soi hrim mi ti in a miss chu an zota a miss po chuan in ani tak chu mole o ka hena chuan in tifin ka pai ngai lo tin a suya voina po thian te jinga om lo hrim ani ma se mo voin chu ngai tu reng su poisa tlem ka lo pai hlawa kha poisa ka pe a lim takin a thil ei tur lei turin a kalta ni kha ma se ni tanga chuanin tifin ron thlen se ka ti to khop mai a thian te bula ngai bok si lawa a hmel a hlim lo hmel bok si a ril tram thinin ka ring tlatani ka soi to ang khan voina po bula ka kala ma se kan zo chuanin nangma min chhana ne in ang lo hle mai anu chuan min pai tir ngai lawa ti in ani chuan min changa a thil soi ka rin hlelwang ania ka ron phone mai chani nu ten fa ten ngai tur thin zia ka ngai tur hianin nang hian tifin pai tir lo hi ka ring thei lo hrim chu wang chuanin ka ron zot fia chen hi eng po chani se mo heng ka thil soi zong hi ngai lo lama i ngai lo ram ka be se nia an miss ka ni wangin ke pon ka ngai to wangin ka ron phone che ni e ti in an trila anu chuanin makati hle mai miss ka soi tong khanin ni tin chu ei tur ka ron ken tir ve sia sin le ma se school a chuan ron thlen ngai lo niang nge a thian ten ei sak jok thin o ka ron pai tir zia tak ania ti in an hril le a an miss chuanin ani tak chu mole ani chuanin Vanessa hianin ithil pai tir thin hi du lawanga kalkonga te ron pai dei thin ani lo mole ma se chu tiang chu ni ka ring che box si lawa anu chuan no pang du zong tak chu i hredon box si a ka ngai tu ne hi a boi map tak ania a thian te tifin po hi ke en sak zeu thina an ni chuan an pai ve vek thin ani an jinga an thian te jinga om lo thin wang ania ti in an hril le a anu chuanin ka fanu du zong chu ni e ka hria a du zong ngei ka ron pai tir thin ani a chang chuan ei chak zong te a pai du zong te po min thril ve thin thowa lim takin tifin chu la in kong khar thlengin ke chuan ka ron thla thin a sin amak hle mai taka ti in an miss chu an thrila an miss chuanin ole ti dan ka hria eng po ni sela nak tu ka local le phot sela a tifin chu ka lo check le nge yang an ti a chumi hnu chuan phone chu an da ta a Miriam chuan a fanu chan chin an miss in a hril dan chu makati hle a chu ti lai chuan Vanessa te miss po chuan makati tho mai anu in ti khan pai tir ti boxi a anin heta eng maron then boxi lawa eng mo tak chu omani Vanessa hi kan la zo chu ngai ani a ti ya tlai lo ni a Vanessa te po chu school atang chuan bang to in an ina chuan in lekha zirin a homework chu atimial miala chuti la chuan anu chu abula chuan on kalin a fanu hne na chuan in boite iwa han fel tak tikan homework te nang mai ni ti thei to nia ma se mo thil zo du cheka nei ania voina in mi sin menon phone tifini pai lo hrim ami e thian te jinge om box si lo in mi sin atia an tia an mi sa soita ka wang chuanin Vanessa chu an ngoi wanga chuta anu chu ron changin nu miss chu na ron phone chemo ti in anu chu an zot le a anu chuanin o phone e mole chuna ama chu in ruma omatia tifina pai box si lawa a thian ten ril tram box si chu wang chuanin ka poisa ka pe a thil ka leitir ani tia ni tinin ke chuan tifin ka pai tir zia si chea enga tinge khamlo mi ti in an zot le a Vanessa chuanin o anu ka khamlo lom ka thian ten min ei pui thina ka thian nu ka pe thina ni danga chuan min pai hnem tir to la ka ti hle mai ti in anu chu an hrila anu po chuanin ani tak chu mole buite ma se in mi soi dan chuan mo
ít thiền đằng tới chuẩn Tifin ăn bài dễ thì bốc xì à tụi nghe ý bùi thiền sum sum chơi à chú ít thiền nu chuẩn Tifin ăn bài về ngay lùm nị thì in azot lệ à Vanessa cho nên chhan mấy ngày nãy sẽ lâu chuan ăn ngồi đậu vắng vắng à ăn hùa chuan lần trong chua kim anu ăn ni chuan rồi thấy lứa tụ cam mò eng ma pon bài về ngay thì ném chú vàng chuan có không ai cái ý tiệt thiền anh kha cái chuan chú vàng chuan ấy tụt cái này ngay lâu anh mà sen nắng màn ấy tụt này lâu tới chú bẹt tụt đi thiền kha thì in anu chú ăn en cả chu tia fanui na chan tak rewa wang chuanin a fanu chu a lom ril ro hle mai ni e boite ka soi ang ka thil ang chei lo pom thina wangin ka lom hle mai nak tu ka chun mo tifin tam deuh tifina tam deuh kan thunanga ei tu chi sang sang pai to don nia e thian nu po chu ei tir venga mo ti chuan nang pun ei tu ri nei ve to mayang ti khan le kha kha tha de win zero o ti im a fanu chu an fuya a fanu po chuanim ole anu kalom lu tuke kan chile char charange an ti a chumin hu chuan anu chuan akal san ta nga la atu kalo ni a Vanessa po chu school kal tu chuan a in pele tiam to a chu ti la chuan anu chuan in Tifin chu alo siam sak le mol mula ni danga pai ai tam de chu a pai tira Vanessa po chuan anu Tifin siam lai chu lo enin a hlim tuk chu ani ver mai anu chuan a Tifin chu han pe pa in boite ni dangai pai let ka pai tir chenia hi chuan ni thian nu nen chuan in porto hrim hrimang ti in achala chuan an fopa Vanessa po chuan anu chu lom thu an thrila chumi nu chuan hlim takin school kal tu chuan atlan chhuak ta a Vanessa po chu school a chuan hlim tak chuan a thleng vele to a chuna chuan in a ti thin dan pang ayang pokin room a chuan a lo thule ran mai an miss po chuan lo en thlarengin abula chuan awa thule a Vanessa chuan an miss su lo be mai lawin ngoi reng chuan a lo thua an miss chuanin Vanessa nga tinge hilai hmun a hian thut le a e thian te Tifin an ele meka e thian te bula fa e ve ta che kha Tifin ni om tak chui rom pai to a inu hne na ka thrila inu chuan a rom pai te to che ni mo e thian te bula chuan va e ve la Tifin ei huna chuanin ei turani a zir huna chuan zir turani a chu wang chuan skula kan ti dan ang hi chu izom ve ngai ni o chuan inu chu ka hrel to boka enge voina hian a rom pai tir hrim hrim che ka van rechak hei mo Tifin chu min pete ti in Tifin chu enan tila ma se Vanessa chuanin an lo hnial ve a ma se an mi chuan a ti lui deuh tra la wang chuanin hre tak chung si chuan a Tifin chu an en tira Vanessa chuanin an mi chuan en tinge tiang o ti chu alawin ngai tu reuh rewa an mi chuan Tifin chu han hongin Tifin a chuanin engma reng chu alo om haulo a ruak vek chu alo ni a an mi spo chuan makati hle mai Vanessa po chuan an miss chu alo en kol reng rengota angai na hrelo tak chuan an miss po chu an ngoi ren rona an huwa chuan an miss chu ron tong chuakim Vanessa ti hian a ruak remat moi nu chuan a pai tir che ni mena inu ka phone vek to box sia nga tinge enge om zia ti in an zota Vanessa chuan in miss a ruak min pai tir hleinem kadila tram malo tuka kalo e zo vek to lom miss ti in an miss ne na chuan an soya an miss chuan in Tifin lian deuh ti hian i paia inu chuan tlem te da thina mi ti in an miss chuan an zot le a Vanessa chuanin miss min pai tam ti lu tuk ma se mo ke chu thil ka he hrim hrim a chu wang chuanin karila tram ma bok nen ka e zo vek ani kha an ti a an miss chuan a oi thei thlat lo Vanessa dot min hril lo la ka ti hle mai a chan chu mo zirtirtu te thu oi tur ania e thian te nan ei sak thin chenge ka hne na hian engkim soi vek ro e thian te chu ka hau mayang an ti a Vanessa chuanin miss elai ka thian te chuan min ei sak lo hrim hrim an ti a an miss chuanin ani tak chu an ei sak lo che chuan a tha nei chu ma se an ei sak te chuan min hril hrim hrim ang che do soi mi lovin o an ti a Vanessa po chuanin o min ei sak lo a lo te vele maya an miss chuanin ani Tifin a lian ro pui sia naktu ka ai tam zok ini chu ka lo hrilanga nangpon lo hril ve thola a ai tam zok pai te turin lo hrilang che inu hne na chuanin nu karila tram thina karila tram ma lu to ka chu wang chuanin kan Tifin ei ma den ka e thina chu wang chuanin tam deuh min pai ti rang che ti la o an ti a chumi nu chuan a Tifin box chu an chin sak le a ma se an zirtirtu nu chuan Vanessa thu soya chuan thil dik lo om tla chuan a hria eng tin mu tak chuanin anu chu zo chhuale chu atum thowa Vanessa hne na chuanin Vanessa ka soi to kha zirtirtu te nu te tu ma dot thil mi lo turania zirtirtu te le nu hne na chuanin thu dik tak engkim hril vek turani chu chu no pang fel om dan turani a
nang po thu oi thei takani thin kha ti in Tifin chu an pe a ala pa chuanin Vanessa po chuanin ole miss alo ti a chumi hnu chuan an miss chuanin tuna chuan hei class tana hun le don to a vakal le to ro le ti in odam takhian an trila Vanessa po chu a kal ve ta ngala chutia Vanessa kal hnu chuanin an miss chu angai thalo le zuala Tifin chu a lian ro pui si a ama e zo chu a ring tlat lawani ngai tuna thar nei in anu bok chu phone atum ne ta a anhuwa chuan phone chu han phorim Miriam po chuan phone chu alo la ve le ngal wata Miss Vanessa chungchang boka mi ti in aron zot ngala Vanessa chuanin oni emule vuina chuan Tifin chu helai hmuna hian aron keng theng ngeya ma se Tifin chu kalo check veka Tifin lian takani a chunga chuan engma omlo a thian te bula po omlo wa a thian te nan ei sak bok si lo wa alo ti ya anu Miriam chuanin ni e vuina chuan ni dang ai tam korom pai tiralom Tifin po koron thak nge nge a ani pol him takin aron kalkha kalai hmuna chuan engma ron thin lo tak tak mo ti in an zot le ta an mi chuan o thin lo tak takani ke chuan aron thlen tira tangin ka thi thlai ru renga ma se mo a e lai po ka hmulo frim frim a thian ten Tifin an e line helai ru ma hian a om thina vuina po ka vakal le chata Tifin chu alo pom ngeya Tifin a pai thu po ka hena chuan a sui en saka tumla chuanin a hre mel em si a ka ngai tuna hi lo langani Tifin ruak ringot helai hmuna hian a ron thlen reng hi thil dik ane thein ka hrelo nangin Tifin pai tir ngei bok si chuan mun danga hian a kal koi thin ani lo mo ti hi ka ngai tu ani school a ron thlen hma hian khoyamo kal koi na tur ani lo mo an ti a anu po chuanin kawan hre thiam lo tak em thian danga ko mai bok si lo wa alo ti a an zirtirtu nu chuanin ngai tuna thar ka neya heti hian remiti ngei ka be se ni naktu ka ifanu chu a school kal donin iron zui runga Tifin poi ron pai tir lenga ti chuanin aron chu vele min phone nga ke po school atangin ka rong kal ve chianga ifanu hi en thlaila thain ka ria chu thai ti em an ti a anu po chun tha ti chuang chulo ni in phone chu an da ta a atu ka lo ni a dan pa ngai ang pokin Vanessa chu anu chuan Tifin chu a siam sak le a anu fa chuan inform zawin lim takin Tifin khai chung chuan Vanessa chu school kal tur chuan a kal ta a anu chuan a fanu kal liam thleng chuanin an kong kharbur tang chuanin a thli renga a kal liam ta tia chuanin an miss chu a phone vata a fanu Vanessa chu chia thu chu a va hrilani a hmania an ruam han ang chuan kal chu an tum ta a Vanessa po chu hlim takin school lam chu pana ma se school a thlen hma chuanin school lam chu pan ding lo chuanin a peng koi tlatlat mai a mel en reng chuanin a hlim ti chu a hriat le a chuti lai chuan anu le an zirtirtu nu po chuan anon en thlave me bok Vanessa che zia chu makan ti dun le a kalna lama chuanin zoi muang chuan an kal zela a thil ti chu engma chu an valam hu fia theilo Vanessa thil ti hriat chian tum chuanin a hmu hlau tak chuan an pan hnai zela chuti lai chuan kong sira hian me cheno pang pakhat chu drill tram le chak ti hriat tak hianin alo thu ngoya a mel en reng po chuanin e turat la sam ti chu a hriat hle mai Vanessa chuanin chu nu lam chu pan zelin chu nu bula chuanin ading ta chata chu nu bula thlen chuanin aip te le Tifin chu han ngatin chu nu po chu alo lom hmel hle mai Vanessa chuan hlim takin thianu hei voin chu anun tam deuh min pai tir ani o voin chu mo i puar khop zani hmudon ani ti in hlim takhian Tifin chu an honga Tifin an hong chia chu a thianu po chuan tamati hle mai Tifin hon chon hu chuan Vanessa chuan han da chokin kha i var var ro le school kat lai main e watang che an ti ya a thianu po chuan phur takhianin e tur chu alo la a Vanessa chuan ser te chu abula chuan han da in a thianu chuan rel tam ti hriat takin a thil pai chu a e sak mi a Vanessa e tur pe ka e pa chuanin Vanessa hnena chuan lom thu chu a hril mol rang bok Vanessa po chuanin lom thu sei ngai lo hrim e trewang chati in a thianu chu alo fi ve zel bok chuti lai chuan Miriam le an zirtirtu nu po chu anon kal hnai ve zela chuti anon kal hnai zel ta ka chuan Vanessa che zia po chu anon mu chiang theita ma sen thil mu wang chuanin an ding ta chot mai an thil mu chuan a par khai chiang hle mai Vanessa thianu me cheno pangpo chuanin tui ti tak chuan e tur chu alo e ve zela a thianu Vanessa hena chuan thianu a tui lu tukania ti in a hril bok Vanessa po chuan ni ververin
ei zo vek ro alo ti boka chu thilawang chuanin an zirtirtu nu le Vanessa nu Miriam thinlung chu a ne tak setani chu hmeichhe naupang chuanin ei zo dawna chuanin Vanessa chuanin thian nu hei pawh hi in dawn ni aw ke chuanin engma ka ei dawn lo zinga ka ei tawlawm hei school tana hun trep to school ka tlai chuanin kan hotu te min hrem palang nak tu kan in hule dawn ni aw an ti a thian nu pawh chuanin ole ole ka lawme an ti Vanessa pawh chuanin ti hian nak tu ka helai hmunah hin lo om le ro aw ti in an hrila a thian nu pawh chuanin ole alo ti vele mai chuti lai chuanin an nu le an zirtirtu nu chuanin lungchim tak hian an lo thlir vele renga an pahnih chuan an in nui ver mai Vanessa chu an chuang ti chu a hriat tak zet ani Vanessa chuanin ani chuan thian nu ka kal to dawn ania hei ka tlai trep to an ti Vanessa nen chuan an in bye lo pa Miriam chuan a fanu Vanessa chu a chuang sawt hle mai hun an liam zela ni khat chu an zirtirtu nu chuanin Miriam chu an phone le Miriam pawh chuan phone chu lo la in an zirtirtu nu chuanin Miriam e boilo chuan school a lo kal lok la ka van ti em ifanu chunga hian thil engmati ka duwa chu wang chu ron mu vela ka du ni ti in Miriam chu an chawma Miriam pawh chuanin ole a lo ti ve maya an zirtirtu nu pawh chuanin Miriam I chunga hian ka lawm hle mai voina hian school no pang dang zong te pawh zirtirna pek ka duwa chu wang chuan nangma hian ifanu chu ron telpui thei hram la ka du wang ania an ti a hnuwa chuan an tran hun tur te in hrilin phone chu an da ta School a chuanin zirtirtu nu le Miriam chu an ron in zilu ta Vanessa chuanin anu mu wang chuanin makpo a ti hle zoka a hlim hle mai an zirtirtu nu chuanin voina hianin zirlai thar kan zir dawn ani tuna hian Vanessa nu Miriam ka ron hruailu ta ani pawh hian kan zirlai chu hria se ka du ani an ti anu chu an school a lo kal ve wang chuan Vanessa chu a lawm var hle mai anu chu mitla lek lo hian a thlir renga an zirtirtu nu chu ron tong chun zomin ka soi to ang khan voina hian zirlai thar thadeu mai kan zir dawna kan zirlai buah hian a in ziak mi lo ani chu mo voina hianin ko chhuah du kan neya khalai in zinga khanin kan school no pang zinga khan Vanessa chu in hrevek tero ani kha helai hmunah hian lo chuak se zawna zaw ka duwa chu ka zawna chu min chhang dawn ani chu ni danga pawh midang panin ti mai thei bawk ani ti chuanin chu wang chu nia anu helai hmuna ka ron hruaina chan chu ngun deuhin ani thu sei chu in lo ngai thla dawn nia ke hian zawna thadeu ka zaw dawn ani khongai takin Vanessa helai hmunah hian rong kal thei engem ti in Vanessa chu abula kal tur chuan an sawma meiche naupang fel takani wangin Vanessa pawh chuanin ole ti in a thut hmuna tang chuan a thawa chumi hnu chuanin an zirtirtu nu hlam chu a pan ta ngala anu Miriam pawh chuanin a fanu chu chuang ti hriat tak hianin a lo en ve renga a hnuwa chuanin anu le an zirtirtu nu inkara chuan Vanessa chu an dinga an zirtirtu nu pawh chuanin Vanessa chu a lo ni ver mai Vanessa chuanin Enge ni miss min zo dawna ti in an miss chu an zota an miss chuanin Vanessa zamma ta che I thil ti thina tangin nia zona ka zo dawn cheni ani le mo mundewin lo ngai thlaro charity kan ti thin hi Enge omzia dik tak le nangma alan dan dik tak hi Israelai puite hne na le zirtirtu le inu hriata hian soila ka duni charity chan chin ani chu ka zo ber chu sei thengem ti in ni sa ngin Vanessa chu an zota Vanessa pawh chuanin ole ti in Israelai puite lam chu an hoya charity chu mi kan tran puya ma se ke mania min pek let eng ma kan phut lawa mi te kan tran pui thin hi charity chu ni bering ka hria ti in charity chu an soifia chutia soifia zo hnu chuanin chu ai thui chuan han soifia thiam vak ngai na pawh ka hrelawani an ti zuya an zirtirtu nu chu a lo ni ver mai Vanessa I soifia thiam nu tuk kha aya fia ke pon soifia thiam dan ka nei lo hrimang I soi dik chiani charity ni na dik tak chu khang kha ni reng ani le Vanessa nang hian charity chu I kalpui to hrimin in hria em ti in ni sangin Vanessa chu an zot le Vanessa chu ni varvarin ni charity chu ke hian kalpui to chuan ka in hria ka soi to ang khan thian nu pakhat ka nia chu are thei lutuk nu le pa po nei to lo chu ka ei tur nei te ka pe ve thina chu engma phut let ka nei lo hena tangin engma ka dong le don lo ti ka hrai bawk ani ti in ni ver chuan an soi le an zirtirtu nu chuanin tuna khan Vanessa chuanin charity omzia dik tak chu ron soifia ani pona kalpui thu a ron soi to ni
midang zong zong pokhan kan kalpui vek thia mi thil kan ti seka thil kan pek ten phut let kan nei turani lo shrimani phal takin kan pe anga min pelet ve tu ture ro chu anom ti hriat tur pathian in engkim min pelet le donani Vanessa po hian chu tiang be sei mi lo chuanin mi tan pui thin bokani chu ti in an soi dap dapa chumi hnu chon Vanessa tan chuanin kut chu an beng dar dara Vanessa po chu tianga an zirtirtu nu in a choi moya wang chuanin alom le mai an zirtirtu nu po chuanin a fak mol mola Vanessa chu anui ver mai a thian te po chuanin kut chu ring theiang ber chuan an beng dar dara chu tia kutan ben lai chuan an zirtirtu nu chu ron tong chuak le in tunai hian zirlai no pang du om tak tak te mi fel tak tak te ni ti ka hria a then chu mi ho sa tak tak fa te poin ni a tuna khan Vanessa chuanin a thil ti thin te aron soi to boka nang ni pon ti thein nia Vanessa anga mi te tan pui le tu tur engma in mulo ni po vui lo tur hilai hmuna hin local ulaka du ni chu tiang chu nang ni chuan in ti thei vekani in ti thei vengem in ti thei don chuan local ro Vanessa bula hian ti in an han kal son dewa chutia an zirtirtu nuin an soita ka chuanin zirlai no pang zong zong te chu an lampan chuan anon kal khoma an zirtirtu nu po chuan hlim taken zirlai no pang te chu alo ni sen sena chulai hmuna chuan mi te tampui tur chuanin chulai zirlai no pang zong zong te chu an in tiam tam veka lim takin an in kuwa khom ta atu kalo ni a Vanessa po chu school kal tur chuan ein siam pele vek to a anu po chuan Tifin chu han siam sak molin anu chuan buite hei Tifin o ti in an ko mua Vanessa chuan Tifin chu an en chuanin nu avan tam ve pahnih lai mo ti in anu chu an zota anu chuanin o ni I kham lo training ka hria hei ka ken tir che ni hi an ti a Vanessa chuan ka kham lo ti hria mo ti in anu chu an zota anu chu nui sen senin buite ni ke hian ka hrewe kalom hei voina chuan pahnih lai keng dona I tu le kha I sei to khamo I thian nu khai du chu ni pedon ni o ti in him takin an pe a Vanessa po Tifin pahnih a pai awang chuan alom hle mai anu chu lom thu chu an ril mola anu chuanin lokoro le kong khar thleng ka tha leng che ti in an nu fa chuan an in zui chuak ta a chuti lai chuan kong pui sira chuanin no pang khong ai thlak tak angel chu athiamang tok chuan alo tong trai ve mola olalpa khong ai takin nu le pa min te vero tin ele in tur poka duang ka e thei ngai lawa chu wang chuan mo olalpa nangin e tur te in tur te nu le pa te in te min pe la ka ti ve hle mai I hne na karon dil ani chu tuna chuan thian nu chu min pe to a ma se nu le pa le in le duang tok e tur ka du ni ti in atong trai a atong trai zo chuan Vanessa ngak chuan a thut na ngai a chuan ala thu renga rewak lo hnu a chuan Vanessa chu aron thleng vele mai lim taken angel chuan Vanessa chu alo be siama Vanessa chuanin ente hi angel tuna chuan mo I Tifin tur liu ka rong keng to an ti a angel chuanin mo ke man Tifin ka nei hranga mo a ti a pur taken Vanessa chuanin o anun I thian nu tan Tifin dang keng ro min ti a min siam sak thlapani an ti a angel chuanin avahan lom em ti in pur taken Tifin chu an honga Vanessa chuanin tikhani e nga ke po hi pai tur anun min petoa a sang ve kan nei to ni chu skula e tur kan nei to done an ti a chuti lai chuan a pia tang chuanin an zirtirtu nu chuanin Vanessa le angel chu alo mu ve renga angel chuan phur takin Tifin chu hongin ai ngal mola chuti lai chuan an zirtirtu nu chu aron kal ngai ta a Vanessa chuanin an zirtirtu nu a mu phut chu makati hle mai ma se hlim takhianin an zirtirtu nu chuanin Vanessa chu an pi a Vanessa po chuanin o hei ka thian nu angel ani hi ti in an zirtirtu nu chu alo in mer thiat tir ve boka an zirtirtu nu chuanin me cheno pang fel takani hi ani chun skula kalem an ti a Vanessa chuanin ai kallo akal chak ve thin lutuk ma se miss ti in achan chin chu an hrila an miss chuanin ani chumule ani chun school chu ikal chak tak mo kan skula hian rong kal du MT in angel hne na chuan an zota angel chuan nui sensenin a ka kal chak ma se mo engma Tifin pai tur te kan nei don hleinem alo ti a zirtirtu nu chuanin chu tiang ngai tu ngai lo voina tangin kan skula local ro o ti in an skula kal tur chuan an soma Vanessa po chu alo lom ve hle mai ma se angel chuanin ma se thuam no thak tur po kan nei don lo wania an lo ti a zirtirtu nu chuanin a poilo
ti khan lo kal la tok mai ke hian ka zirtir chenga ei tur chu chhuna ka pithin don chenia an ti a chu thu a hriat ta ka wang chon angel po chu anui chu khoka ole ole ti in phur takin tifin chu ipa chuanin a khung ngal mol mola venisa po chuanin a tifin chu alo khung ve mek bok an zirtirtu nu chuanin ole tuna chuanin skula kan kalang school tana hun tep to nia atia chumi hnu chuan phur takin skula kal tur chuanin an pathum chuan an kal ta a hun te liam zela venisa te mi chuanin angel chu a hrachiang tel tela a khongai tel tel mai angel chu nu le pa nei to lovin kholai awak rolai mai mai alo ni a venisa chuanin alo mu fu hlau zok chu alo ni a chan chinan hriat chian hnu chuanin angel chu eng tinama tak kai hrui tha in a hria chu thilati chuan pathian ronga bol ve theina ni in a hre bawk ani nikhat chu an school ban chuan angel chu an skula chuan a hruai hawnga angel po chuanin miss hei hi in mo ti in an zota miss chuanin o kan in ani hi ma se mo I in poni to mai theiania ti in an hrila angel chuanin mo ka in tak tak ni se ka van ti tak pathian hena in nei hi ka dial ve thina sin miss an ti a nu ver ver chung hian an miss chuanin o hei hi I in tak tak to turani ke hi anu ti min ko tong che tuna chuan ka fa ini to ang an ti a angel chuan tak tak mo ti in an zot le a an miss chuanin o tak tak ni e a ti a chu ve le chuan angel chu alom ti hriat hle mai amutna tur room te chu an ko mua lim takin an pahnih chuan chulam chu an pan ta a room a chuan han lutin an miss chuanin ente hei angel hei hi I khum tur ani a kholai I riangai to lawang ti chuan helai hmunah hian kan pahnin kan khosanga nu fa kan ni to don ni chu school po helai tangin ni kal to don ani chu kholai ri kha chu mo a hre om don e mai an ti a angel chu a hnuka ul tlat mai kawa han lom tak em he tiang hi pathian ni na ka dil thina pathian chuan in ka tong trai na min chang ta ni hi ka omna bula khan school no pang dang tam tak te le no pang dang tam tak te rong kal thina anu le pa te na rong kai thina ni chu chu ka mu chuan ka od ve thin em ema pathian ne na ka dil thina voina atakin pathian chuanin miss nangma hian min chang ta ni hi ichunga hian miss kalom nu tuke pathian hi a om tak tak ani hi ti in theile theilo chuanin a chan chin chu an rila ngun takin a miss po chuanin a lo en ve renga angel chu thong chun zom zelin hetiang angin ro pui le nuam em em hi chu ke chuanin ka ton le ka nei pha ka ring ngai lo hrim hrimani ma se tu na chuanin mo pathian in ka tong trai na chu changa helai hmuna ngei hianin ka omin ka riak to don sia ma se mo hetiang hi ka mu manga po ka mu thina ni tu na hian ka mu manga niang ti chu ka hlau hle mai an ti a an miss po chuanin e angel imu mang chu nimmi alawani o helai hian I om char char tong ka ti chu anu tin min ko ro ka ti khei hrem tuna chuan nu fa kan ni to ka ti chu nuam takin heta hian I om to don ni ti in lim takin angel chu an bi a angel po chuan ole anu alo ti ve a ti chuan me cheno pang khongai thak tak venisa ina tampui thin angel chu pathian hena adil ang ngei chuanin in thatak le nu thatak chu pathian chuan apeta ani ole zirtirtu te khati zong kha tun truma kanon da theite alo ni le tareng mai tun trum chu no pang thon thu deuh reuh ani in kan hria eng poni sela zirtir thatak chu ni tho chuan kan hria ani imi du sakna hian kalom thin em ti kha a top na lama kan soi le du ani ole hun man nuam le vek ule